Rorel tu te bungsom na tin Abimelech nuwa chuan Israel hote chan chuak turin Isakar mi Dodova fa puwa fa pa tola alo chuaka Ephraim tlang ram Samir khua a oma tin kumsom ni le kumthum Israel te ro rela tin athia Samir khua an phuma chumi nuwa chuan Gilit mi Jaira alo chuaka kumsom ni le kumni Israel te ro rela tin chumi chuan fa pa somthum sabeng tung no somthum chunga chuang thin mi aneya tin Gilit rama kho somthum anneya chung chu tun thleng hian Havot Jair antia tin Jaira chu thia kamon khua an phuma tin Israel thate chuan lalpa mitmu in thil sual an lo tile ta a Baala tele Astorethite Surya ho pathiante Zidon ho pathiante Moab ho pathiante Amona thla pathiante Philistia ho pathiante rong an lo bolta a ti chuan lalpa chuan hoisana a rong an bolta lova chu ti chuan lalpa chu Israel te chunga chuan a thin rim ta hle maya Philistia ho te hna le Amona thla te hna a thalta a tin chu mi kum chuan Israel thla te chu an timang angin an hne chi em maya Jordan ral Gilead rama Amor ho rama Israel thla om zong te chu kumsom le kumriat chung zet an hne chi a tin Amona thla te chu Judah ho te Benjamin ho te le Ephraim thla te beiturin Jordan ral an kaya chu te chuan Israel ho te chu mang an na menin an mang ang talova tin Israel thla te chuan kan pathian chu kan lo hoisan tak nge ya Baala te rong chu kan lo bol ta ka wangin ichunga thil kan lo tisual ta ani ti in lalpa an awa tin lalpan Israel thla te hna ai gupta ho lakata te Amor ho lakata te Amona thla te lak ata te Philistia ho lak ata te ka chan chuak cheu ani lovem ni Zidon ho te Amalek ho te Maon ho te po in an hne chia chewa tin mi awa ti chuan an kutata chu ka chan chuak chewa nima sela nangnin mi hoisana pathian dang te rong chu in bol ta zoka chu wangin ka chan chuak to lowang cheu in than pathian te chu aw ta cheu an mi chuan in mang an huna chuan chan chuak cheu ang miang atia tin Israel thla te chuan lalpa hne na thil kan lo ti sualta ni nangin tha iti angin kan chunga run ti langin a chan ne ro chu voina hian khongai takin minron chan chuak ram ro khai antia ti chuan an jinga nam dang pathian te chu an da bo veka lalpa rong chu an bolta Israel ho te mang an na awang chuan aril ru alungai ta em maya tin Amona thla te chu an pung khoma Gilead rama chuan an va in kula tin Israel thla te chu an in khom ve chiama mispe khua an in kula tin mi pui ho Gilead rama million ho te chu an in bia a Amona thla te beitan tur hi tunge omle Gilead rama om zong te chunga ho tuwa a omang antia